thlasang hi an om tak takem ti ilo ngai to ve photo mai theya he kan thil ngai thlak tur hian izo na te a chan lo poin iril ruat chok boy ve veau mai theya ni zan vot takania vursu reng chuan lei chu a khu war vek to a ma se chu aya vot jok chu snede kar chung ko thudon chu ani an fapa philip chu kumsom palemi lek ni in cancer na na hlau om tak ti dam thei lau chi chu avei ti an she chuaka thil maka thleng te ni ngot lau chuan thuruk po adam thleng to don lau tin doctor te chuan an shil no pang shi se le harwang tak ni chin kha hunrei lo te chungin a cherin a dol dang em a thei top choin an en kola mel zathum lai la Connecticut hospital pakhata chuan specialist muturin an kalwang wang chin mase ni khata dar karyat vel lai chutia wa kwal char chu an tan chuan har saria wa akal puitu mai poni lo philipa tam po chuan thil she om takania a chaw to bok nen tlan kwal reng angai lo dan tur chu an ngai to a doctor omna an nai chuan an tam po thila ol sam sot ringin alan le Carmen tanu pa chuan Connecticut lama in sun chu an rela an chung ko chen theina tur in nan zon pa chuan an na transfer chu an boy pui pa reng bok nu zok chuan in lua tur chu azong chara puitling pahni le no pang pali chen theina tur an budget mil box si in chu awang ema an beidong man lek tia chuan in lian ve tak pakhat lua thei ti in tarna chu atlan pela beidon nan shim tin in nei tu biak tum chuan a han luta an lo chei Jamaica ma se chei chung a rei to don lo in nei tu chuan a han fan kwal pui vel china chu in chu adu ngal ema chhuat an siam dan te in chung an chei dan te chuan a midala hle in chung le hnuaya mutpin dan pahnih ve a oma an chung ko tan chuan in du thu samani apoimo bera chuan an panchin dam doin a hnai boka ma se in lian tak chu alwa mana to thin ti a shat awangin a o lutu mai na man chu shat masak phota du in nei tu chu alwa mana han zota alom tikim turin anin be sei ai deina lo tlom zuya anin soirem hala nirei lo te hnuwa chuan an chung kwa chu anin son luta ani an bungro nei ang chu Carmen le Ellen chuan an thiar luta Ellen po chuan anin thar chu tha ati hle a vanne in ti hle mase basement chung an han en chuan man romak sak tak ahma an la mu ngai lo le ahman na po an shiat lo chu dokana te tuide na te chuan lo om nola chuta chuan an be se phak reng lo thil chu an she chuak ta an fapa an enkol theina tura anin lua vanne in tit taka anin son lu na chu ruang vuina in hlui alo ni reng maya mi thi te vui liam tura an buat sai chin na in na lo ni ruang an boy puin man romak le ra pum tak de chu pai bo lovin alo la reng zuya an phurna chu chople chilena bo ngal vek Carmen chuan in rem na siam pui ma a alo zir chiang ma sa lo chu a in chhir hle a ama le ama chu a in ngei le nu a ma se ti thei va ka om to si lo chuina chuan a fa te chu shwai lu adu lawa Philip ngat phei chu shwai lu atum lo burani ma se in rem nan lo ziak to a an poisa nei ang chu Philip a en kol nan an lo mang zo lek to sia du thlan tur danga om lo a pasal chuan thataka ti puin an chung ko chunga thil thalo a thleng em lawang ti in a hnema ruang boy som na muna ni ringota tuma he in chunga hian an thi chuang hlei nem ti in aril runom nan chuan a han soya she chung chuan ti ngai na danga om to lawa wangin anin son luta ani anin hlui chan chin chu an fa te laka chuan je panin tiama in nei tu chu biain man ro hlui an mu te chu pai bawan dila ma se an la jangkar pui thei tur ni an shat bungro chen khat chu an la da chani khwa avo awang le vura surna sada wang chuan na an zo thei mai lawa bungro tam jok chu anin thiar lut to an fa te chuan nuam ti takin anin thar chu an han zir chianga ruma te chuan anin fiam kwal vela Carmen chuan bungrua an thiar lu kim ma in chhuat chu anot faile zoya chhuat no na tui tura siam lai chuan thil rim mak tak chu a hria a sabon le tuiluma chopol na bucket chu a han ena rong sen tak deuh
umei thisen rong ang che chu bucket a chuan a lo tling powa maka tilu tuk chu amit vai ani ringin amit chu hannoya athil mu chu aron pa ngai vele mai bucket a chuan thisen nilavin tuizo kalo oma chutia athil mu swal chu a chau wangemo aril rubuai wanga angaya ngai to azui du lavin chwa chu anot chunjom le molmol heti la hian Philip chuan anin noi basement lam chu alo pan meka alu thuk tul tula avot tul ni na sha a borak chu adang lam tul pindan chung a han thlek chuan thireng tu anom nia shiat na aneya a han hoi kwal vela chu pindan chunga chuan a beng bula ron kau tu an oma chu o chuan a ming po a sha a hlawa wang chuan man mo takin in chunga chuan atlan chawa chauka alo om anu chu pan ngala anu hne na chuan chu in chu chwa san ngala du thu a soya chu ina chuan an vaya an him lo thu a soibok Carmen chuan afa pathu soi chu alo la thu tak vak lawa adam la owanga athil ngai to avel mai mai ani ringa anin thara chuan ala insiam rem ve mai ringa a oshiat po chu angai ruat na a o mai mai ani aring ma se a shiat lo chu angai dan te hi adik lo veka atira alo ngai tha kha ala in chhir hle don ti hi ani hunaliam zela ni chu arein ha thlak chin hle a an fapa la a chaw tula chongchai dam thei ni an shiat pui thiam te an pan puya ma se om zia a om theilo an fapa chu a chaw tul heta hi chuan an vain mithi vuina in luya chuan an cheng lut vek to a ma se an fa te chuan anin chanchin lui chu engma an shelo poisa an nei lawa an fapa en kolnan an mamo em boxia wang chuan elen chuan na a thok renga anu pui chu in lama pui du viau ma se ama talin na a tholau chuan ti ngai na omlo anu pui chuan in lam le an fapa dam lo chu amai na en kola an chaw no pa thei hle karto pa chia elen chu aron ho china an na a chuan an la transfer thei lo wangin angaya ala thok chara Philip la ana zwal tula sen sawa sang tul mai boxi hunaliam zela anin thara chuan thil mak tak an tong chanta snedekar chung ko fanu no bang ber chu aruma toys te nena infia mai maya anaw te lem te chu bemol molin anin te a chuan da luta chuti lai tak chuan amit sirin thila moa a thil mu na lam chu a han en chuan nula pakhat vundang em mai hi anaw te lem in sira chuan alo ding reng maya amit chu a khwar vek bok a hlalu tuk chu che twar chungin anuom na lama chak takin atlana a fanu chu lo ko in Carmen chuan a hne mola enge a hlau ti sha tumin a pindan lam te chu a han en fe a ma se thil pa ngai lo engma mo anei lo a uden an ti chai mai ani chu a ring dewa a fa te how tur chuan thin rim takin akal ma se an ti chai lo thu chuan an lo chang ve na sa a Carmen chuan ti vak ngai na shelavin arong bol lai chu a chun zom san zana lo ni chuan a fa te chu tui takin an mu ni anga in ngai that takin amu china ma se in noi pindana mu a fa pa te pani chuan mutmu an lo to changai meulo thome mo lim thla hian an mu toi lai chu a kai tho china kongka phena chuan thil enge mo che kwala omnia shiat na nei chin atira chuan an hlauna awanga an thil mu swale mo an bing cheri mai ani an ring china ma se arwala an shiat china le an shiat zin tak em awang chuan thil pa ngai lo ani ti an she thiam ve ngal an unaw pani chuan ashana an thil ton te chu anin shil ve a an tha among thei to lo Philip chu thi na ina mo me ka nia anan nei na ti chang to te reng nen zana la mutmu atwa cha hlei thei si lawa aril ruwa hlau thon na om zong te awang chuan achievement po chuan om zia anei thui lo le a achievement po chu a chau pui tul emodi thei ani ato ba chuan an tua reng thei dalawa anu hne na chuan an thil mu fo chu an shila soifia turin an ngen bok mi pahlim thla ni om takan mu chin thu te basement a an pindan chu lab room hlui ani le nei lo te chu an zota Carmen chu amang angril ru to hle ma se afa te chu ti lawa du lawa an ngai to na mai ani thu lo shilin
a jong thamwana Philip chu adam lo na sata wangin thila muswal mai mai ni thua shil ma se dam lo ve lo a una pa po chuan a thil mu ang che che chu a mu ve a anu shil fe na chuan an rilru a ne tak tak chuang lo Carmen chuan tlai kha chu an chung ko zan ria tura buat saya heti lai thleng hian ama chuan ton em ala nei ve lawa thil pa ngai lawa omti sha tir tur thil ala tong ve lo aril ruha awange mo atak sa chakla owanga apu liam mai thei thil che ala tong lian tham ve em lo ti na ni chu anei tur chu pe felin do kana chona chhop chhuaka chuta chawkala ma chuan thil dang la turina lu san le a chuta tak chuan thoma sha a ma se engma ngai that lo na nei lo a thil lak do kana chhop tura chu ei do kan lama han pan le chuan a thleng chhop chwa sa te zong chu alo bo veka tun rum chu a chiang boka thleng te kha a chhop chuak ngei ti a chian em awangin a en liam mai thei do lo heti la hian Philip ale anaw bobi te chu in hnuai lama an pin dana an oma Philip chuan anin chunga chuan thil thleng an shil fia theilo a omti a pom min mak to a pindan le lam tuk vera janga mi pahlim thla a hmu thinte a thom sha thinte chu mit vai emo bengcheri mai emo ani lo ti a she thiam vek to a he ina hian an be sei lo thila om nge ani chumi pa o a sha thin chuan Philip a ming chu alam ri thina chutia anaw nen pindana anom mek lai po chuan o chuan a mingina ron kau le to a hlau lut tuk chu chawkala ma chuan a tlan chawa anu shil hai takalo om mek chu a han su chor a thil sha chu a han soya Carmen po chuan to na lo nei zo che awangin han hnem mai dan tura shelo a fa pa chu basement a an pindan lama chuan a chui thlaringota thoman shat na leprum lam chu an nu fa chuan an pana kongka chu an han honga ma se engma mule sha dan nei lo tharau khovela omti chu Carmen hian a ringa ma se minung te khovela an om ve a ringai lo ma se tuna chon a thil ton le a fa te thil ton a jangin tharau chungchanga angai dan chu a ngit thei meu to lawani anin chu a shang nge ani a ring ve ta a atuka chuan paber elen chu kartop chot mang turin a ron ho a khwa chu a chhiai na vot a a fa te hne na chuan anin chungchang chu shil mai a tha ni na sha a tuk chuan an kil tlan lai chuan an chen na in chu ruang an sung bol thin na mun ani thu a fa te hne na chuan a soi chuak ta ani a fa te po chuan an thil ton chu an soi sap sapa ma se elen berin ton ala nei ve lo wang chuan a oi sak do lawa no pang thu kho chang mai ti in angai thlak liam sak top Philip chuan a cancer treatment chu ala chhun zom zela an chung ko poisa po chu a mangaral zela in chunga thil pa ngai lo chu atong chhun zom reng boka ama big chuan aton hnem bi ka wangin anu chuan adam lo na wanga angai sak chhun zom zel Carmen ngai that hei chi alo chuan anin chu mun sang sanga chuan cross atar top ringota ma se a thil tar te chu a kha to khian an lo bo le ringot thina Philip le anaw chuan thil chu an tong jing tul tula leprum ne na an pindan indan na tuk ver pante ajang chuan hlim thla an mureng thin zan kha chu hlim thla bok chu an hmu le a an hlau lu tuk chu khapa kha alo kir le tin an che twara an nu le pa mutui lai chu an har zok pa ber chuan a fa te chu muturin a tur luya an thil soi chu alangai thlak sak du chuang lo an nu le pa ten an oi sak du lo chu an ning hle to a an pindan light po chu an off ngam to lo light on chung chuan an mu a an mani chu anin hnem mol ringota re lo te ya chuan an mu taron chuak ve le mai boka anu le pa de chuan Philip chuan a dam lo awangin thilangai ruat kwal mai anga chu anaw hne na shil chhongin anaw po ati hlau ve ni in an nga ya a in enkol na dam doi chuan a ril ruat ti boy theim ti te sha tumin doctor an rona ma se doctor chuan chu tiang thil thentir theitu chu engma omlo thu alo shila Philip aril rushi sel na po chu alo pa ngai vek an sum din hmuna wang chuan elen chu a chung te shat puisi lovin amang ang chin hle a hlo ringa chuan an fa te enkol na le bil zong chu dai seng lo bila pek theilo wangin notice a dong ringa
nidang zong aya electric bill ron sang te chu a hmua ram huayan hlawa wanga a fate light on chunga an mu thin chuan harsat na aron thleng bel ti sha in a fate ruma light chu a thlon veka pakhat chi awasak an thlamuan pui ber light enga omtak lawa chuan a fate chuan engthil nge an tondon an shelok bik si lo basement room ma mu a fapate mutui lai chu zanlaya an har le a an lu chunga eng om chun pakhat chu a phezuk zuka an han hoi kwal vel chuan an farnu no pang berin light a soisalai chu an mu a ano pang zok chuan a farnu chu a han uma ma se a phalo chu wang chuan anu le pa te hne na hek turin anu le pa te pindan chu a pan ta zoka ma se maktak main anu chuan an farnu chu pindana tuitaka amut thil thu alo shila anu hiana timua amut thil na po alo reito mase anu thu soi chu a oi lawa a chan chu an farnu in an room light aron on off charger lai kha chiang taka an mu wangani anau pindan chu a han en vele nge ya mase anu soi ang cha cha chuan tui takin alo mu hil chuta tak chuan a hlauta emema anin chunga thil om chu eng poni se an chung ko member angina in siam danglam thei ti chwa sheto hetia pakhat zoka boila hian philip chuan lep room atanga aming anron kau thom chu a shele a chutia engthil nge ani ti po shat lawa wanga laureng renga om chu philip chuan aning thokhat to a mai chana mu a kalbo tura vo chu adu to oria shan na lam lep room chu apana kongka a han honga amarun kau chen tu thlara chu mai chana ama chonta ani papakhat thisen anga mit musen vek chu mua chupa chuan an chen na in chanchin hlui chu alo shila hemi nu hian philip chu achung te laka changin a in la shang thlata azia chu adang veka basement a chuan ama chia oma du china amut pui china naw bobi po chu in chunglama in son chhau turin a shila ama chia chuan chhun le zanin basement a chuan a tom chin hetiang buai noi na kara hian an chung ko a chuan thil makalo thlenga atira janga beise ngam lo tak chunga an chong chai chinna chu chhani na om treatment regular taka alak nu chuan philipa thisen test result chu alo chhuaka a thisen chu apa ngai veka a cancer chuan damlama pan mase maktak main philip chuan a result chu enga tan ma ngai lawa result an shat taya chuan an chung kwa in chanchin lom tur chuan anin buat saya anin suna janga avoi khannan mi khwalan nei don bok an kazin teresa chu an kyanga cheng turin aron kala new year ka changin aron thleng chi ani anu le pa nin chena wangin aril ro she om chin le a aril ru de ti thoveng turin an kyanga chuan cheng ve turin an lo som lim takin anin kom khoma mase teresa chuan amma a akom ngei chin le angai nat veber philipa omdan chu danglama tiriawa chanchin lom omlom na party a po chona ron chuak chho velo muturin basement a chona chuk thla a mase amma a asha chin le angai na chin philipa kha ani to lo tlatina sha a athin rim mele mema a mela limna mu to rom lo an ina thil mak tak thleng chin te an thil ton te anin chanchin hlui te le anu le paten engman oi velo chungchang te chu philip chuan lo shila anu le paten an oi lawa wang chuan malria wina in sha a ama po a in lak shan pha ni ina soi thil thleng chin chu soi to lo ma se a thleng chun zom reng thawa zantin in a zwal tul tula a thil ton le sha te chu atam tul ni in teresa ne na chuan a soya a thil ton chin te po chu a shil zantinin bangle kongka hian ri shoi ri a she china a ming an kauri te a sherenga a chevela chuan mishing hlimthla a hmu chin bok papakhat mit musen vek su tha chuan zantinin a ming chuan a ron kau china a khumbula chuan a ron kal china anu le paten a chungchang thalo tak taka an soite phurit anga an ngai thu te chu pa chuan a ron shil chong china a chung te tina a phubala tur chuan philip chu minatum chin philip chuan ram hwai thupek chu zomin an chung kwa chuan boina achok chuak ze a apa alan nen ngat phei chuan anin mil lo to hle a apa chuan phurit angin a en ni in philip chuan angaya
chu wang chuan a chhung te laka chang chuan a in la sang tul tula a unau te po a in fiam pui to ngai lo Philipan diarrhea zia dan chuan zantin muthila tumla hian he thlasang mit sen vek hian a ron tlo china thil thalo tak tak ti turin a ron nor china zantin chuan a norna tul tul a chang chuan hlavin a room chu chwa san china a chung te tin a tur chuan a norian a nor ngar ngar mai ani Philip chuan Teresa I chu inbun ruana na manga papakhat mit sen vek baka mithi to dang mu tel ane china papakhat mit sen vek su tha chuan an thlarau chu chulai hmuna chuan a tan tir ni in a soi a chung te laka a soi anga ati lo chuan a thi huna a thlarau po basement a chuan a tan tir ve tur thuina vo china chutia Teresa ne na thila soi mul mul lai chuan Philip chuan a bei thuta abana manin ti na tatuma Teresa chu tal chuak thei hlovin inchung lama chuan atlan chhawata apate Elena bula chuan atlan ngala Philip chuan a ron zui lem lo an ina thil thleng zong zong le Philipa nungchang mak to lu tu ka wang chuan Teresa chu alungai emema Philip ne chuan ama anga anin kom thei ring to lawa akhuma a chap ker ker chin Carmen chuan rosary pe in chu chuan a ven him tur thua shila chu rosary chu zana mundona orchin mase chu thil chuan thamwa na ven hima hnekin thil thiang hlim chuan tharau swala hip ma zoka tharau swalte chuan ama anron target cha tuitaka amu thilai chuan a blanket sin chu pothlatu anuma wangin har zoka amita hanmen chuan Philipan chen thoa a en ring lai chuan mu a chet po chet man ma chuan Philip chuan voi tam tak a maya a nek chiam chiama vanei thak takin a auria chuan Carmen le Ellen chuan ron har hlawa Philip chu an ron dang man hlo he thil thenga wang hian Philip chu ina janga da bawangaya anungchang maksak takawang chuan en ko langai ni inan sia reilote a law enforcement le medical lam chu an ron thlenga Philip chuan thil thleng chu engma a hriat lau thuwa soya a chapna sa a outdoor tor boka nor luitu anom thu chu a soi chiam chiama ma se an shwai luita thawa mental hospital a chuan an data ani an fate an mut fel tir nuwa Ellen le Carmen te chuan dam doin lampanin le khapoi mo sign ngai neu neu te sign tur chuan an kala ma se an fa pa chuan anu le pa te chu voin ina kom to lawa tuna chuan nangma an ron zui to don che shereng ro thil thleng chu arab thak tul tulang ti ina soi in lamam le nu po chuan an ril ru chu a she om emema pa ber chu na thok tura a chhuwa angai le to a Carmen po amu hil theilo afa pa chunga thil thlengte atho soite chuan a ril ru alwa arenga an chung ko chunga thil thleng chu ngai to in amit tu sur char char afa pa thil soi kha thudik ni ta se engdin nge an ti top theyang ti zong zong chu angai to a thudik ani le nei lo sha tumin an fa pa mutna basement nam pan chuan a chuk to pringota minute enge moza ta omnu po chuan engma mu ala nei lawa ma se borak chu aron vot tul tul room chung chu a wap em boxi a thok po a thocha hlei theilo chansha theisi lo hian hlo na ina khata a om dan chu a soi fia thiam lo chulai hmuna om chu engthil po ni se a om ti fin fia na na in lan tur chuan a chau taringota ma se darkar chan vela ya nga nu po chuan engma aron lang lo a pindan lama chuan chhausanin a in bual faya mutha dam wang wang atum heti la hian Ellen chu a hna tho na tur lampanin thui tak thim zinga ala in khalanga ya afa pa le a chung te chu angai to le a ma se na a tho nge nge ngai boxi na chuan aril ru alak pen dewa be se tuya Carmen ni a in phu ser ser la chuan showara an parda zar chuan alu chu aron tuama angit emema atal chuak theilo a tho cham lek lek chuti la chuan Teresa po chu a rosary or la chuan ashoka arek beta theitop chwa chuan rosary chu apota a in chan him theisham anu te che thom chu sha in a omna lam chu apan ngala alu lo in to na parda chu apo thak sak ngal arwalin thil rap thak takan tonga anma ni chau ni lo Ellen point atna tho na muna chuan ti boy tu anei vetlat
na tho na sai ta om lai chuan Jack in Harry chu sia ma se Jack chu ala tinung lawa a cha bi po a ipte ala ak thlap thom siam tu chu eng thil nge sha tuma a han hoile chuan na tho na in te lampana Jack muang chang a ron tol chu a muwa a en ring lai chuan Jack chu ron tlan chak thutin alam chu aron pana atlan chheman do lo Jack chuan a din na in chu aron subur mai in lama chuan Carmen le Teresa chu thlaphang takin an la oma an thil to na wang chuan an ril ruan nuam theilo chuti lai tak chuan an phone chu aron ri a ma se an han lak chuan nui kur kur ri bak sha tur om lawa Carmen ni beng chu aron sat zo ka wang chuan phone chu a thlawa phone chu meya chuan tui ang hian aron tui chuta tak chuan an chung zona hian chhum dum aron zinga chutia thilmak tak tak voi le khata ron thleng thuta wang chuan an ham hai le a an chi ai boy zawa Philip Khan do ta soilo ti chu an pum to a he tharau swal hian an in chunga chuan adu du ati thei ti an sheto Carmen chuan no pang hau chu kai thawin a om khom ti ringota pona vur thi ate na sa sia in chunga la tharau swala sang boxi tlan chiat na turan nei lo ti tur shelo chuan Carmen chu amang ang emema chuti lai tak chuan an landline phone chu aron rile aron call tu chu Ellen alonia thil theng te chu aron soi zung zunga thunei tu lam lo thlen hun anga mek thua soibok he tharau swal hian anin chunga mai po ni lo pon lama po an chung ka member te a be thei ti an sha chuan an hlau thok to le a he in hi chwa san po ni se chu tharau swal chuan a zui zela ringa chu wang chuan Carmen chuan an chung ko pui thei tu tura ngai pui thiam chu jingkhwa po awar ma chuan a call ta to pani vanei thak takin father chuan phone chu alo chang lawa arang thei ang bera anin lama pan tur thu chu tiamin anin lampan chuan a chhuaka ma se vura tlak na sata wang chuan kong chu zo a har emema har satak chungin darkar engemaw za nuwa chuan a thleng ve sham father chuan Carmen chu ko masa in an ina thil thleng thin te chu abula changin chipchiar takin a zota ma se father chuan an be sei lo dan devin a dong song tlat an ina thil thleng thin chu ngai poimo lovin shilo der sela are eve mai tur thu father chuan a shila Carmen chu a be dong hle an ina thil thleng te chu ngai tha lui po du ma se thil thei ani miau lo ani father a ho nu chuan pui tu tur danga ngai to le charzara phone book sang sang le chanchin bu sang sang a hai kwal fe nuwa chuan chanchin bua article pakhat demonologist nu pa chungchang chu a hmu fu ta a anin bulmaya university a lecture an pedon ti chu in ziaka anni chu biak po nge ya du ta ani mi sang sang a biak kwal shep nu chuan etle Loren Warren te nu pa chu a be thei ta a an ina thil thleng thin te chu an in shisha thok thok nu chuan an ina ron kal chu an rem ti ve ta ani anin chu an ron thlenga anin kom le nual nuwa Loren chuan anin chu a han en kwala Loren hian thil pek sha na mak taka donga chu an nu pa na a po hian an chhor eme mani chutia an in a en kwala chuan basement lam chuan a hip deuh thlata a main basement lam chu a hlau om ti engma a shelok lo a shiat na in a shil danin lab room lam chu apana chuta chuan tharawa om nei ti chu a she theita mishing thi to tharawa shiat ba ka chumi pia lam deuh tharau swal le thil ti thei ram hwai hlau om em anam ve ti shan na chu a nei tela he basement chunga hian ram hwai swal thil ti theina om ti a sha a chu pin dan chu shem mun kongka ang mai ani thua soi nge nge ani anina tharau swal no chuak tur chuan Catholic kaushanin pangai takaram hwai no chwa na an thwa ngai dona chumi ti tur chuan mi thiam pangai takan ma mo tur thu Loren chuan a soya na ol samani don lawa wangin kar engemaw za chu an boy pui ve angai don thua soibok Warren nu pa te chuan an lead researcher John Zafares chu bia in biakina an thelu tur document pangai tak record tur chuan an shila thil thleng engemaw taka record fu angai don ani John le Apol te chu ina chuan anin son luta an thei anga piang chu record an tuma anni po chuan he chung ko hian puyan ngai hle ti chu zan khatan riana atangin an she thei ngal
researcher how an ina an ron chen vela hi chuan an chung kwa chu an thla muanga living room a an mukhom vek thin an fapa Philip an ina tak lawa chuan an chung ko ta na poimo ber Carmen churam huai swal chuan a ron bitum chana aril ru a ha nen a fapa angai to anen sumlama an har san na zong nen chuan aril ru a boin a taksa po a ha theile a afa de thu soya lo oi lawa arang lama chin fel dan ko ngalo dap lo kha a in chir em bok edle Lauren te no pa le researcher te nen mei ai pa an ti mol la chuan Carmen chu hnung lama atol dora an bon ngal lai laya a mel lan dan chu aron dang lam vek ramhuai mel ang mai hi aron bua ashok chu aron puam vak bok ramhuai no chuak thei an ni chia lo wang chuan pui mai dan turan shilawa thil thiang liman nei ang zu an la khoma Carmen ni bul na ya chuan an keng ringota Teresa chuan Carmen ni na pek rosary chu aron ortira an jong trai mol boka rei fe an jong trai nu chuan boruak chu aron zia a Carmen po chu aron pa ngai ve mai khatia a lai khan Carmen chuan khwar khuruma anga a inshia thu soya a tho theilawa lim thadu minan hual lui ni na shebok chutia a chung chu engtia rei nge a shelawa edle Lauren te chuan darkar ya chuang la ya thu an shil Carmen chuan minute rei laute ang chi ina shia ma se athil ton to a larap thak ber le la rei berani kar enge moza an boy pui nu chuan biakina submit tur evidence tu du to kan nei to a ma se heta me wi chuan an chung ko member ang thavin researcher Paul how chu an chaw ve roi to zana chuan an chung ko mut khom na bul mei chem na kya nga chuan an mu ve mai thina ma se an thok ralin an man dress chu aron tho thin ramhwai che na mun tam takan lo boy pui to thina an ton to zonga Connecticut asne de kar inan boy pui hi anin shang sha to zonga alarap thang bera achunga tharau swal cheng hi ala chak berni inan soi anzan hnung lama head researcher John Zafares chu muhil theilavin chawkal ma chuan a tei mai maya chuti lai tak chuan atak salum na zong chu thok le khata aron bau veka avo vek baka a tho chu a cham leka chutiang chuan amma a alawom to awangin tharau swal chuan ama aron bitum ti a shethiam ngala hlau tak chung chuan midang chu a han awa pen thum ve leka hla a midang chu mu ma se a auri chu an shemi alawa tu ma chuan an ron chhon lo basement kongka in hongri chu a sha a basement kongka bula chuan papakhat su tha hi a muwa a mel chu a phulip deuh shuba a mit chu thi sen ang mai na sen vek bok a thil mo chu a hlau lu tuka living room lama chuan man mo takin atana a thian te chu a soi har veka arang lama a chua angai thu chu a shil mol mai ani a hnuwa John chuan kumsom chuang ram huai lo boy pui to a khatiang reng a hlau le tharau na tho chak kha a chunga ala thlen ngai lo thua soya a jong cha mol renga ram huai boy pui to mi lo turin thu thluk na a siam hialani an document record sa te biakina an thelu nu chuan father Frank chu aninen fia turin aron kala aron enjianga an chung ko member chu ati pui vek bok ni aliam le nual nu chuan biakin lam chuan ramhuai no chuan na an ron tho tur thu chu an ron shia tir ta a ramhuai no chuak tur chuan father Richard chu an ron tir chumini chuan na sa takin vura sura father Richard chu basement lam chuan a hip ngal basement a thlen thak wal chuan a mel chu adang lam ngal veka tharau swala ti chu shiat na anei ti chuan lep room a chuan lutin midang chu pon lama kongka lokal turina shila tui thiang hlim chu room chunga chuan han the chata boruak chu aron dang lama a uap chur to a che vela chuan tharau anom ti shiat na aneya laudu lavin a thil ti lai chu a chhun zom mola room dina chuan kalkwalin thu a chama tui thiang hlim chu a the kwal pa ren bok a to pa chuan tharau swal nen chuan anin beidon ta a an chung kwale edle Lauren te nu pa omna living room a chuan an ding khom chap chuta an bung roa an kilbe hauti lo chu aron in soi che supa azang deuh phei chu a in pai dar chhuaya
le khabu le in che moina man ro sang sang chu a in the dar na sa a an jong jai na sat pau le ram huai swal chu an ti thin rim zwal sau ni na lang boruak chu arit so hle a chutia an buai noi lai chuan Teresa chu boruak ka aron kang va a an jong jai lai chu an to vek Father Richard chu atlom du chuang lawa rei takanin be ngat nu chuan chu in chen chil tu tharau swal chu akal bauta ani anin chung chu nok noi ma se anzalian riau to a boruak po adang hoka an tho hwai thei Teresa chuan khadia boruak a kang va lai khan kutlian takina choi anga a in sha thu a soya thok harsa atibok ram huai an no chu atanga kara liam le nual nu chuan anin chu ti ralan tumta a until ton zong chu hnung chona malam pan dur chuan ril ruan siama an fapa Filippo mental hospital atang chuan an la chuaka a thato hle a hrisel mel viau bok a chung te a hmule chu alo me ma a cancer po chu adam to anu dewa Philip hi drugs in ati buai le tlata a drug khoya wang hian ril rulam dam lo na sang in atlak buak le ani he an chung ko chunga thil thleng be chan hian kumsang ni pani khan The Hunting in Connecticut ti movie siamani a kumsang ni pakwa ti lar thar le ania Snedeker chung ko chu an chen na ina chang hian kumsang kha zakwa somre pasari khan an chuaka anin thara chuan thil danglam an tong to lawa anin hluya cheng de point har satna an nei chun zom lawa ram huai no chuan na kha an hno tling tak wang po ani mai thei ani an chung ko chunga thil thleng hi ram huai le tharau na tho ti vel oi lo tan chuan a oi om lo ma ma se he hi researcher te mi che sang in an zir chian na changa an zia uluk taka la khomani a kan oi le oi lo kha chu keima ni thu ani a kan oi lo awang khan thu di kan ni lo kan ti ringot theilawa kan oi awangina tak ani kan ti ringot thei chuang lawa keima ni a in ngatani chu idu chuan oi topla idula chuan oi su ole tunchuma tan chuan khati zong khani le ri phota atop thlenga min lo ngai thlak saka wangin kalom mema ka video te ingai na zong ania ka channel hi min lo la subscribe saklawani chuan khongai takin min lo subscribe sak ve don nia video lo chuak thar le zel tur te po min lo ngai chan sak zel don nia